aming hi tlubing ti le tlubing ti in soyani a pe in ka hriat ma sakdanin tlubing tia kami komte le kapa ngei po in min hrila wangin tlubing ti in ka han lakta ani e tlubing anti hi ziak tu andi ke zarzo liana mizo upa te ti tileng vak makle chanchin dang lam han soini khoa soiri klo ve tak pakat chu tlubing anti hi ani ome tlubing chu rul chi khat soina ani a ma se makte umain rul dang anglo takin abing toy tup maya rul dang angatleng ve lovin malama a in bin le tup tup thina chutiang chuan omhun a son don reng rengin alu le taksa atun ura malama a in bin le tup tup thina ni anti mi then khat ve thung chuan rul pui ti in an ko ve thunga mizowin in rul pui ludin tia tongkau che kan nei na po hi he rul che zia le ti dan phung mak tak kan mo tanga loir chuak ta ni angai po anom cheu mai bok chuti rualin mizo te hi ti tur hre thei tak hanbel chian tak taka chumin atia lom chumi khami chuan atiani ti vela mor bok le tamai mai hi kan tama ziaka hanin hlan chhong thlip thlep tur la in thuziak fung le man ruwa kan dom tlai fu mai bok nen atua ma hi hanin dem tur reng kan om lo ni in alang nampui zok te thuziaka po hian hetiang rul makdang lam tak chanchin hi han chui bing tur wang pol tak ni in alanga sap sen dang ho chen na khut hang lama phei khu chuan hriat thlo lo ber pol ni in arimara hre bar lo po an kat nuk mai ome chumi ani rualin khochak lama thung khi chuan fossil le lemziak hlua tangte an thon thu le thuziak then khata tangte a lo om to thien ni nge in arinom tlat thung si ani tlubing anti hi mi then khat chuan thil mu thiang lo hi alangai po an oma tin pan dawa thuwa fngai lo an lo tinga ya thilom hau lo chu soi soi om lo tak ani lain a mutu nia in soite la anom ve zut mai si a chuwa chapa tlubing pian mang le che zia an han soi hian thil tu mun ni in alang vek mai le ngala chu wang chuan thilom ngei ma se thilwang tak ni in ka han ngai ve ngota engle khole ka mu le ka ton ni lem lo ma se upa beng hlai zok te ti ka don son tlem han tar lan ka tua tap chak zol theory mai ani e kan ti ani point tuma ka mo love chuti rualin ka thulak na te hi chakna wanga kum somret ral kai to te ani hlama wangin dot han soi chi chu an ni in ka hrelawa ka ton hriat ni lem lo ma se ani thei mai o mange ti chang choin tlubing chanchin ka hriat tlem te ka han tlai lam pong par pui vele luai ani e mizowin tlubing kan ti hi rul chanchin zirna lama ber hriat tu tam lo hle ma se a mutu nia an soi te zinga mi te hriat lo tak pakhat chu paite pasal tha kap za thang kha ni ome kap za thang hi awang lai chuan kham pata tangin tahan phai kuam kabo valley tlang tin deuh thowa sapela ram chuak reng reng thin ni in an soya ram sai po pahnih ngot akap to ni in soi ani bok kumsa ka zakwa somnga pasari vau thla khan khampata tanga mel som pahnih vela hla mun thakho chhuwa lama dil pui ram antia kap za thanga te chu an ram chuaka hemi tuma an ram chuak hian tlubing anti mai rul toy tep tup gas burtiat zitalian adung tong thum vel ka seile si chu kap za thanga chuan dil kama chuan a putamaya amit chu bong mit ang dewa dum kul mai hi ani a mu lai hian khuwa athim thet thet to a chutiang thil mak chu a mu ngai lo thil ania wangle an ma ni chiat thei tu an ma ni chiat thei tu dil huai anga in ani chuan akap tamaya ni aka na chu anai khop maya aban ti char se athal mor chu rul pui tlubing luwa achuk to phak hil ang an ti ani chutia han ka chal chang lai chuan chimbal rong ang maya mo in zia aron chhuat tamaya
anak vel chu atle sur mai ma se a hnuka cha chuan arong le zia chu chop le chil deuh tho in a thim hlui chula chaw chi rawng ang hian a chul uk ngal khui mai ni in kap za thanga chuan a soi ani hetia tlubinga ka hnu hian khuwa po aron thim chop chil ve ngala atira bo ruak thengtho nuam tak ni si kha khuwa ron dura thile rial a thok ta chi maya heti lai hian kap za thanga chuan ka thiang lo ka kap ani nga thi ti in a soi chuaka ama po a hlau thong hle ni in an soi tlubing chu dila pai bo an tuma ma se mu tur alom to der lova an han zon le chiam po in an hu zo tareng reng lo ani sul nu chui zui tur po om lovin mit khap kar le ka apum bo der mai ani chu hemi tuma an ram chua hun hi vaw thla chaw malam bo ruak theng thot nom lai tak ani a tlubinga ka lai hian tlak lama kol sen phuta ma se mak tak mai in hemi zan ker hian rial le thlipuin kap za thanga te chu anuai tlaiwa thak ani zingkho war ma dewa tang hian tlubing kut thlak tu kap za thanga chu a khuwa asika relo te ya athita mai ani an zinga tel za thlir pa chuan do thanga pa kap za thanga kha tlubinga ka hnu chuan a hmel om dan kha amu mal lo hle a athi khan nia chuak fel or chawa tlubinga ka hnuwa zan khat chau adam angani ti in a hnuwa asoi pasal thakap za thanga ruang chu a thian te chuan an zon honga in an thlen chuan an sum hmuna hul hliap an lo zar phar duai maya kap za thanga ruang an han lu pui hnu chuan kap za thanga fapa upa ber rol thar do thanga chu alo thi ve rang mai hi alo ni a chomi tum chuan chungpui pa ber le a fapa ruang chu kuang khata zalin mun khata an phum ta nge nge ani kap za thanga le a fapa do thanga hi tui hri wanga thi ni in an tlang than tira ma se thil chin chang in ti hredeu chuan do thanga chu an sum huna meilum aya thut lain khoilama tanga ron ka nge ti po hriat lovin anaka tak silai muin adeng zoka chumi chu a thi puita ni in an soyani an chenna hmun hi hel tamna ram ania wangin manipur hel ho thal fang adong palani yange ti anom bokani mi then khat chuan kap za thanga fapa do thanga liam pui tor hun hi kap za thanga tlobing ka hun vel chi ania an soi wangin kap za thanga hian ka thiang lo a ka panga a fapa nun na in atur ta ni yange anti ve thung le zanga kap thanga naw khamli da chuan kanaw rul pui tlobing kut thlak hun an soi hi a fapa do thanga silai liam pui don hun vel ne na in person lo le ani ti in a soi ani he thil hi kumsang ka zakwa somnga pasari vaw thla chaw malama thleng kha ani nge nge tlubing an huna dil pui rama bok hian kumsang ka zakwa somriat kum khan pusai chungan rul toy tak meizui tut mai alen zong uipum tia zet zotani lain adung sei zong ero patling tong ni vel ka sei rul dang lam tak alo mu ve to ni in an soya ani ero chuan aka ve du talo ni in an soi hemitum hian kolpui thiam ho chuan saser le mu thiang lo hiala an ngai wangin pusai chunga po thitu riak an ruat hiala ma se engem ti lo chuan tar khu bi in adam thung tlubingan mu na dil puiram hi tuna chuan kolpui thiam ten hum halin monastery te sa in monastery hi pui thiam hu khom na ti mayang o an pathin biak na hmun taka an neya kumtin tlo tu an tam hle thin ni in an soi he rul danglam tak tlubing an ti hi helai dil pui vela hian a om thin ni nge in kol ho chuan an ring bur maya alimpo an siam nge nge ani puram hluna le champhai pa fing khan kumsa ka zakwa somnga panga chho vela hal kharama anom la in
athian roke manen anram wana rulin em ma se alen lampu lawa toy mut mai rul dang anga tleng velo oi chukle kham ko panga alumalum an mu thu a soi thina a soi dan chuan rul dum mai hi ania amit ko tuaka ki niom tak a chor chuak ngau hi a omboka khap diu ang deuh hian alua ti kang ura malam panin ale tup ni in a soi ani tin a in per kang thei boka leire matangin patling khel bot thlenga sangin a in per kang thei atima umai bok tin saphu anga in hlumin khama oya thui tak alum thei ati puram thara aizol khatla po khan manipur sai kotan omlain tui la tura aram wana klubing hi muveni ina in soya a soidan chuan pangang chi khat a pera in per kang nel chi nen a in ang viau ni in a soimo mai bok a omna tanga mautlok thum vela hla kham ko panga a in per kang nola a mu tir chuan sadang lam tak ni in angaya ma se chutiang sa ram tia lekalian khomwala in per kang na thin chu eng sang ani te reng ni tia bel chian tuma avakal nai chuan alo in per bo man to ni in a soyani a chet na hmuna chuan nim then khat adel tlia te po a om nual ni in a soi tin voi khat po pu sang liana manipur tui thapui phaya a om lain hrui khaw la turin aram waka a hong lam chu a hnung lama tang hian zui tu nei ni in a in thretlat maya sapuya moti in namen lovin a hlau te maya mun him chin ni a hreta tang chuan ama ron zui tu chu alo ral thlir tok maya chuta kong sir tul pika tang chuan alu sa ram luang tak kil thum nei atak uipum tiat velalian tong ni vel ka sei rul vun ang maya dum rang mai hi aron in bin tup maya tuan mong ang takalang si in a in thiar filim rang viau loi ani ome pusang lina chuan man mo takin atlan sana a hnuwa anaw chal chhunga nen fin fia turin an vakal le ngata ma se mu tur om lovin alo in thiar filim man to ani a hnu ma niom tak chu thanglama a pe tlahun maya thui vak lo an han chuya tuya an chui lut ta ni hetiang klubing chin chang in ti hredeu chuan tuya po an chetla thei viau ni in an soi boka tin tuya arong le khomwala arong po inang lo tak ni in an soi tlat mai boka ni kan chena khovela hian thilmak tak hi atam maya mi then katin klubing anti hi a om tak an rin lo la in then kat ve thung chuan a om nge thu te an ma ni po in an ton nge thu le makanti zia thu te ha hi tak mevin an soi ve thung si a then khat la chuan a om lo thu la tui lai an lo rap ve me bokani dik tak chuan kan biologist te hian leilung luwa tu nung cha te hi mun thuma then mun ni vel bak an la chian thei ri lo ni in mi thiam te chuan an soya chuwang chuan klubing anti po hi kan mit nge kan hmu velo wanga an oilo ringot po hi a fin thak ber om lo ve a then po kan the thei lo he lui kama tang hian ti ani khamo mi then kat soidanin tun ma deuh chuan mizoram mar tlang dung lam phul len phuai buang kholian vela hian an hmu thu soya om zo thina ma se patam tak soina zong hi chu angai nom rualin ala si thon thu deuh tlat thina chotak khuk pui chi ni in alang lem lo kumsang ka zakwa somnga vel kha ani ta ome phuai buang thlang phaya gor khali vai bong rol vul ho kha etiang klubing hian ati boi viau ani ome gor khali bong vul ho gopalate gopi ati kha bong hu te sorin jing ma taka an tho thina bong pui pal nai lama mi ho khan nute sor tur an nei mangai lova alo rei china chuan an ring hlel tatlat maya zana an thli thlai ru tange nge a
zan lai pel nu hian bawng pui ho chu thil hlo nei ni awm tak hian an phok leh hru hru thina chumi zan chuan an chang chuak ta nge a an bawng hnu te lo hne tu chu eng dang ni lovin clubbing an tih mai rule chi khat chuan bawng hnu te chu a lo hnek sak thin hi a lo ni a thil mak thin chhiat tlak deuh mai chu clubbing chu rule pui ludin kan ti anga in ludin hian bawng pui hnu te a han hne phak chia chia chutia han hnek sak to chuan bawng pui chu an che changam reng reng lo mai chu thil makhatling ni in an soi vai ho chu an in pun khoma clubbing chu an volum ta a mak te umain a thi ma chuan rong chi hrang hrang moi em in a in thlak zut zuta a thia tanga reilo te a arong chu aron chuain a moina a re vek maya arim chu ana in a che em mai bok ni in an soi ani arim chia dan an soi hian thil dang rim chia dan ang ni lovin luak a pot deuh hmul thin ni in an soi bok hetiang deuh chia hian tripura lamak bo khwan clubbing in bawng hnu te a hnek sak chan chin an soya tuna agartala sipahi zala zoological park khu saka zakwa somsari pani kumadin khani a athlang lama khwan tunma chuan vai bawng vul ho an oma in lian puisa in an pingdang thlia chung ko hran hranin an lu ani asam mi tho santos atenu paluana chu bawng in hnai lama hian ani a zan khat chu santos chuan mi mudre to hnu zan lai vela an bawng chu khoitu om angin an tho khup khup maya santos a azuk kal chuan lo an nei ti hriat takin an tang hru hruwa an bawng pui hnu te sor lai le ano te chau an thlung thina bawng dang zong chu sekot rolin an khar hnan top mai thin ani santos chuan an bawng ava en chuan bawng pui kap kara clubbing alo om renge an tia ma se ama santos chuan clubbing ti po a hra thiam ve chuang lova tin bati enga a mu chiang thei si lova bawng pui la a chengam to bok si lo atira chuan sakein an bawng chu a se moti in atan che hiala a hnuwa an va fiale chuan an bawng po pangai takin alo om le to a ma se nute sor tur alo nei manglo ani anti zana an bawng nute hne tu chu an chang ta thina sangaremo ha hu ke moni a an ngai dewa ma se aron chuak du to silo an vanesia min zanli hnuwa clubbing chu aron chuak le tangeya chumi tum chuan an hualta a an thatta ni in an soi an tha ma hian a hrapna saviau ni in an soi bok tin clubbing hian an mei cher chhit lai te ati hlum saka a thi ma arong moi tak tak kha a han thi chuan arong chu au khlui bula arim chehle ni in an soi bok ani gor khali vai ho hetianga bawng le arvel vula pem kwal thin hian hetiang clubbing chan chin lam hoi deuh hi soi turan the thei fu maya voi khat chu kan na tho pui gor khali pakhat hian manipur chandel district a an om laya an thil ton chu heti hian a soi boka dimapura kapa nen kan chung te to in kan zina anin chu thingpui huana a oma zan khat chu kan huan konga hian eng thome mo hi aron ridup dup maya achangin are le de vung vung thina ma se are hlen dova arun li chhun zom le thuaya huan mong lama ari thazel ni in ka hria atu ka kaputea ka hanzo chuan engmani lawang ati maya zan khat chu ka bi thatange nge a chuta ka thil mu chu amak nga mai kan huan konga chuan coconut kung tiat vel adung kong chen vela sang hi chaklama tangin aron in bin thatup tup maya atira chuan mi in thing tuman pluk ni mai in ka hria ma se mi hring tu ma ka mu si lo thla eng lu tuk lova chiang takpo in ka mu thei lo ka mu dan chuan mi in thing tum hi tluk dup se
tung tho le in a hmalama tluk le dup thin se chu tiang deuh chu ni in ka hria chu thil chu huan thlang lampanin a ri thale zela a thom ka hriat tira tangin a liam thling khan secret tlon khat chu kan zu zo man velang kapute a chuan mu thiang lo ani kha inga ngei en min tia a thin rim khop mai reipo min cham tir talawa ka hon nuwa chanchin ka han hriat le danin kan then om thing pui huan veng ve tho suati pa kumet a chuan ka fa pa mi anglawa siam tu ti in zana chu thilron ri dup dup thin chu a fa pa chiat tua nga in sila in akapa an venga hian ngor khali antama an hlau thon ema wangin pui thiam an ko hiala pui thiam chuan lazai ama dung chen vel hi asiama a hal ta a pui thiam chuan nang chu hi mang ti in pugor me da chu a hrila ma se ngai bel thei tur hian relo te ya pu komit te chu an in akanga suati pi le pu te ba ka suati nau mi pa po chu akang rum nge ani mitam tak chuan apa in tlubing aka wanga an pu vekani ti in pin hrilani mizo ten tlubing kan ti hi rule namarin lu ni ma se tleng velovin a in rule puilu din ura alet le tup thin ni in an soya an soidan chuan chuti anga a in tunga atluk le dup chu zanre to lama phei chuan aring du khop maya mitam takin tual sum su thoma an pu fo thin ni in an soi bokani kumsa ka zakwa somsari panga kumtir lama khan puram lo male anaw zakam lawate chuan vokte phurin phaisen zang chaka sam tala tangin manipur tlang kong anzoa ram hnoi kong angania sapuite a omthina wangin zana chuan mi chul thlama an riak maya anlamu thil ma deuh si chuan chaklama tang hian aron ri thadu dup maya puram loma chuan achangin ari jing dewa achangin ari kha dewa achangin are le de vung thin boka ma se are hlen ngai lawani atia chaklama tangin thanglama athom thadu dupa puzakam lawa chuan tual sum su thome mo kan ti man hiala ma se chutiangin mhring han chevel mu tur an om si lawa thomol ban tiat vel thil dum phezau zau ero fialo ruain kan muani ati ve thung atuk zinga adel na hnu mani om tak nim then khat in del tliak kan mu thu puzakam lawa chuan a soi bokani pu chon keman tui tha phaya an om lain a thil ton heti hian a soi boka ni khat chu mei hle khorin khe in kan ram waka mol pang khwar dewa hian zote pachal tiat vel tur hi alo boka sanghare mo ka ti hiala ma se ka han bi chianga avun om dan chu ru lampang chi ni in puhlip te anei boksi a alu chu kilthum nei ang deuh hi ania a in per kang nola kham hnoi lama alum bo dai mai ani atak sapian mang chu a phek hlai deuh luai ni in ka hria arim chiat zia chu nilengin kalo ka chuak hul the ani hetiang thil hi kan rol thar chhuah hlim lai khan re ek kong vai puan pho vela khuan ka hmu to bokani tin kan no pan la in kan khuwa pa pakhatin klubing zepui chhuah an ti hi a hmu to a amoi khopa chimba rong a in atak sa hi ati moi fe zokang ma se a hnuwa a hlau tatlat maya a hlau ngang maya khum betin adam lo pha asam hi atlakol vek hialani ti in a soibok kan soidu tak chu tun laya mi hring finna sang chho zelin changkana do sana min hlang kaya nungcha te chanchin thlur bing pol te indinin rul chanchin po hriat lowa mual a om tame ulawani ome a om tame ulawani a ma se hetiang klubing rul kher hi chu kan mizo upa te ti ko tlang mi bak kan hre phalo a cha chu ani bera hre chak na zong tan hriat tur a jing po a om na heklo
heta zona poimo tak om thei ta chu hetiang rule tlubing an ti hi namdang te hian an lo nei ve rengim le atluk pui tur omang talpo an lo nei ve angim ti hiani a lo nei ve ta ang se engtin nge an kowa khoilama nge a chet la thin mizo tena kan soyang hi an lo nei ve rengim mizo ten tlubing kan ti hi Japanese hoin su chinoku an ti nen khian thil tu mun ani thei mai lawang mo su chinoku an ti hi ataksa toile lian tak phek deuh lek lek hiani a fit ni atanga fit thum vela sei lukil thum nei mit ko chung lama ki toite nei anga soi ani a an pian hmang le khosak tan hi mizo ten tlubing kan ti ne hian thil tu mun ani lo ti a soi thei bi khau lo mai an soi dan chuan rul dang anga tleng ve lovin malam zong hian khap diu in khap ang deuh hian akal thina ataksa chu in tungin malam zong atu phein akal thin bok ni in an soi tin saphu anga in zial mumin oile khampanga tepo chuk zong in alum thin bok ni in an soya mihring kan fai fugri ang deuh hian a hram ve thin ni in an soi baka ari mana hle ani an ti zel bok mizo te po hi namchang kang zok te anga thil kan hmu thar chop chil deuh thowa an hming phua sak ngal thei zel kan ni na zona a hmingero kan riat ata kan la hmu si lo a om ang bokin kan hmu ruala a hming kan phua sak ngal te po a om boka mizo ten tlubing kan ti po hi rule namarin lu ni ma se rule dang anga tleng ve lo a thlen du na hmun lampana in tunga tlutop top le alen lampu lawa bing toy tup mai ani awangin asak minga tlubing ti in kan pho sak tamai ani thayangim ti in ka ngai tu ale thlir dan tlem nen ka han ta lang ve ani e